samhul phatha tarik ni som paruk ania khovel thu thar zinga Japan lampang khovel thu thar zinga Japan le China thuna tension sang taka oma boruak tang takan nei mek mai hemi chungchang hi kan subscriber te le min thlir tu te kan han chop chua sak don cheu ani sarkar rang kan en chuan in Middle East lam an buai mek ti kan hre ome he channel a hian kan puangun viau malmal maya tin Russia Ukraine in dona po kum thum chuang zet mai kan puang to bok tiang vel te chu nia kan update ve viau to ni he channel clear thin tu te chuan khovel hunin hermek te chanchin poimo zual indo thu thangang te po kan bolu tuk lo tur anga ila tin tunruma hian Japanese le Chinese ho indo pei at main boruak tharin atlak buak le mekani Japan chuan next generation missile China e pran main anron phau chuak ta tuna hian deployment a kalpuya hei hian China Japan in kar boruak ati tang mekani Japan chuan ngoi rengin modular long range missile generation thar lak mai chu chuan siam chuak reng mai alo nia chumi ma chuan tlema zong han soi le lok tiang hei Japan kha kum sang azwa somli panga indo pui panhina a US ina an chut lom nu akhan an pher sop viawani kha Nagasaki Hiroshima te phei chu kha bompu ka wang khan an pher sop hle ani kha mi noi tel tak me wan thi ania khatiang han Japan kha ading chuak le thayang ti kha tu man an ring lo hialang a hun lai chuan khovel ne tu an ni ve a khovel sarkar chak ber te pona an ngam mang lo te kha Japanese ho khan ni khatiang khop khan tun ma in sipai chak tak ral thom tha tak nen an huai sen nen khovel khan dai dara khovel sarkar chak ber pol zing an in hlang kai ni kha ama ero swin do pui panina khan tiang khan mol phau taken an tloma chuan tlomna chuan Japanese ho chuan du tok mai lo anin dom kun mai lo fa ma an han le tak taka tuna phei chuan khovel sarkar economy thazinga aronin hlang kai le ta ni hi amero chu kha indo pui panina zo nu khan US chuan Japan a hian sipai mun engemaw zat an da army base air force base naval base tamtak Japan a hian US hian nei meka heng ho hi Japan chuan ven himnan an hmang ve le ta thunga US hian kha atom bom thlaka Japanese noi tel thina khan a in thiam lo thu phei zong a soi lova amaro chu Japan choisan na le Japan din tharna khan a tholok ber aron ni chhole ta thawani tuna phei chuan in US thian thaber zinga mi an ni ta entiang hian US mun ma sipai mun Japan rama omte po hi Japan ho hian in phennan in vennan himnan te po han hmang ve boka chungchu an pahnih thodun na ra chhuah chho zel te po nia tuna chuan khang thil hlui te ka thei ngilania khovel platform a heram pahnih hian kut in suin malak na chak tak in ngei taken an kalpui ta ni hengani wang hian Japan hian tuna asipai te po Japan army ang khan an kalpui lova Japanese ram veng him tu defense force angin Israel ang do hian an kalpui ta ral thuam lama po an tlan na lutuk to lova kan puan ang khan US mun ma Japan a hian tam taka om taka wangin heng te hi Japan hian an ring ve boka an nga ya tha thokat viau ni te pona hriat ani amaro chu indo thu thang te nom chho zela Russia Ukraine indo na te heta hian US policy te po danglam chho ve zel boka inven na nei me lo le an ram ven himna ta na ral thuam lama kalme lo chu thil thani nan threlo nge ni khovel thriata ti tlang thang si lo hian ma an lo ve char ni hian a hriat chhota a tuna chuan indo pui panhina la Japan sipai huai senna le khovel ne khopa ril rupau khwan nei na chu aron lang chuak le time ni tuna hian ral thuam thatak ne nan ron in phau chuak le tatlat mai Japan chuan ngoi rengin modular long range missile generation tharran siam chhuak ka hi an phau chuak ta hlol mai Miyako Strait China Navy ten East China Sea atanga Pacific an lu theina tur international waterways chulaya chuanin Japan chuan an bun tango maya hei hi China tan chuan eng hel tham mit timim tu lian tak ani ta mekani tun thachung khan defense block chuan Japan Acquisitions Technology and Logistics Agency ATLA chuan Japan Island Defense ti chak tumna atan modular long range anti-ship missile chu a prototype an tlang zarti an lo tar lang to ni kha heral thuam hi compact low observable te airframe te XKZ 3011 turbojet manga siamania Japan clear kar latak le a chevel tui pui veng him turin hetiang hian Japan naval hetiang hian Japan chuan an ron chhop chuak ta
naval target engagement theina nei turin tuipui lama Japan tana hnok sak mel maral thuam ron kal lo thur fu chat thei tur ral thuam tha chu tuna hian an pho chuak ta hlol mai development poster a chuanin open architecture design ni in alanga internal modular bay le interchangeable payload te chutiang chun infrared IRC karte thataka thuama nia jammer decoy unit hi mel malam ral thuam local lo ti jamna turang chi chutiang tale electro optical infrared sensor te high power warhead anti-ship angte ani thei boka en thlakna tan reconnaissance and strike variant chutiang zong chu hei hian keng tel vek thei dona technology lama Japan theina san zia chu khovel hriat ania chuan thiamna chu missile a hian an ron hmang chho ve le don ta ni in alang ta ni kumsan hele somni pasaria chuanin heng ho hi test man Japan chuan an tuma prototype pahni airframe ATLA te da belan tumbokani missile thar hi Japan in type 12 surface to ship missile anti SSM ti changtun upgrade ania hei hian range zania tanga zakwa kilometer ka phaka chu tuna hianin km sangka zani ka phak tura ti len upgrade ani tani Japan in tuibi boruak a mel malam le elpui te nena intlan siak na kalpuina hian adam kho chuat heina tura arwa manna ni in alanga pontak thinang kha ral thuam lama hian an kalna la tuk to lova tuna hian an har chuak vele ta ani te pon mitam tak chuan an soi ani heng missile te hi air and ground launch platform strike network te nena thlun zom tura duana ni boka hetianga ni chuan Chinese missile lo omte Taiwan bei thei tur te po heng Japan air defense te hian an lo thur thla thei dona hei tak hi China ina du lo na chan pakhat ni in an soi bok Miyako Strait hi kilometer zani somma borvela zawani a Pacific tuipui chuaka ani boka Pacific tuipuya luna danchana na remchang viau bokani China chuan Taiwan blockade engpo kalpui tur le US le Japan la ka counter intervention kalpui turin helai Miyako Strait Pacific tuipui chuaka hi apal tlang nge anga ya chuta tak chuan Japan in heral thuam hian chop chuaka tu tak chu China ina an hel em chu hani tabokani Miyako Strait bula Ryukyu Island a Japanese missile battery da te hian Chinese in dawlong te abik takin thlona phurlong aircraft carrier tan an hlom phal le turanga yani boka Miyako Strait paltlang mek Chinese carrier Miyako Strait paltlang Chinese carrier battle group te po missile manga counter thei olsam taka haum don ta tinania zirchianna chuan China Maritime Studies Institute CMSI report a chuan China carrier te chu kilometer za somret panga atanga zali ahla a carrier base fighter le submarine ten an ven hi mangai to don ni na soi omja chu an him to lo hle ti na ani tun ha helai tuipuya hian Japan in ma ron lak tharta ka wang hian China chuan ral thuam tranem tak mai an chop chuak ve ta boka type 052D destroyer te type 054A frigates te carrier atanga meter za bor vela hla kilometer chu tiang chon ron chop chuaka heng indolong lian atanga km somli panga bor vela hla inner defense zone an ron bun thar boka Swordran's air defense surat le close in weapon system CIWS te tiang chuan longliana te an ron chop thar boka an boruak hi atang chho viau ni in a hriat ani Japan nasen missile arsenal te hi lotling takin Japan chuan lo en chin to boka heta hian Japan hi soita gang khana ma mai na ding lova US chuan base lian tak Japan a hian a hung thlo maya heta hian du thu sama China ka phak tomahawk missile te tin typhoon missile system angchi kilometer sang nia thui ka phak te po chop ania China thuk taka target bei thei turin hengral thuam te hi du thu saman ni mid-range missile zinga type 12 SSMER te hi Ryukyu Island atangin East China Sea le tuipui kam China ram chung target tamzo ka tuam thei don boka China ina helai thler kar la turo operation aron nei don ni point chung te po chu Miyako Strait atanga ven thei vek ani don ta tinani US Japan hela targeting data poimo tak apet thei don boka afit charchar thei don bok tina afit charchar thei don boka hei country atangin Ukraine Russia in beina po Russia ram chung thuk jok an beina tan target data hi US Ukraine hena arol ruk thin ti aom thin ka kan tiang kha hania Japan nen phei hi chuan US thodun na thaviawa China nen Boruak Sosang taknaya in beina hil polo chuak palta se
Japan ni na China target ka tur hi US chuan a fit char thei dawn ani Pacific a chuan US le Japan chuan Chinese invasion a chuan Taiwan hi indirect support an pe thei dawn chumi tan chuan tuna Japan malak na hi apoimo hle dawn boka real time intelligence targeting data tele Miyako Strait paltlang tum Chinese sipai te lo not ker turin hun poimo takan ding tani chuti meklai chuan report a China chuan intercontinental ballistic missile hi zali borvel zeta nei hei hi ail pui US India tan chuan noksak tham atling don ani solid fuel road mobile DF-31A angte kilometer sing khat sang khat zeta ka phak an nia intercontinental tenan US lam khomwa le lampang US te poka thleng phak zak an ni tun haya Japan hian sipai thuam chakna le ral thuam ti changlun na tan sum a seng chho tam mol vio maya hi Russia Ukraine in do nu hian ram tam takena defense budget an ti sang ang bokin Japan po hian aram chung ven himna ke apen poimo zia hi ain mu chuak chho ve meka USA in nga reng kha atopa an tlayang ti hi Japan po hian an mu chho ta ni te pon lang chuwangin an mani pol hian defense build up lian tak mayan duang chho ta hani US foreign policy and thak chho zela Donald Trump hnuaya phei he chuanin US thian tha Japan te po tariff mangin Trump hian anuai a Japan te po azu bik lovania khawang khan burogin thak danglam thut thei kal zela hianin Japan hian ama ram venghim tur hian aral thuamte athiamna te hi a manangai ta ti hrein tuna hian malak na lian tak mai akal chho puita ani ber mai tun haya Japanin sipai le aram ven himna lamata na ma lian taka alak chu China chuan a enghel ngang maya Chinese foreign ministry thupuang tu Lin Jian chuan nimin khan hemi chungchang hi soin Japan chuan nuclear al thuam nei lo athlan thina kha tuna hian ngai tuna ti buai tu ani tani he athil tuma a policy hi avong reng donem ala vong chun zom zelem ti hi kan chiang to lo ni ti in China chuan thu chuan siama China Coast Guard long formation tuna hian anin rem chho mek boka Japanina a enkol Senkaku Island heng China Coast Guard te hian an paltlang luya hei hi buaina chhuah chho zel laia thil thenglang sarani China Coast Guard long formation chu Senkaku Island tuipuya right enforcement patrol mangin an kal tlanga China Coast Guard chuan thu chuah siamin Beijing chuan Taiwan chungchanga an prime minister thu soya wanga Japan nena Lian Boruak Sosang te po chu an soi chuak ani Japan prime minister Takaichi an November ni saria parliament a thu soi kha China le Japan inkar diplomatic boina chok chuak tu ani chunjom zel boka democracy ro rel na hnuaya om Taiwan chu China chuan duang angina ti theilawani China hian ati buai thina ni tiang zong in China dem zong khan Japan prime minister khan a soya hi China chuan an hel le ani Japan prime minister ina Taiwan chungchanga China malakna adem thu a soi hi Beijing chuan na takin an chang le ta Takaichi hian a thu soi hi a hnu kir nge kan be sei ti in China chuan a soi China hian Taiwan hi ram chunga alanga ya Japan ramatanga KM zale som chawa hla om Taiwan thliarkara hian tun ma tangin buaina tam takalo chuak to a China le Taiwan te hi indo mai theidin hmuna te pon handing man rum thina a mai ro chu indo na em thleng lovin voin hian thlenga boruak ero atang thin khop mai China Coast Guard vessels 1307 formation chuan Diau Island a territorial waters chunga patrol an naya hi China Coast Guard ina andikna chanvo an hum halna anram ven himna turan malakna an operation ni in an soi Japan ina an enkol thliarkar chevela China le Japan hi voi tam tak an loin ma chhon to ama ero ju indona em chuak lovin anin beng dai le ram thin Beijing hian Diau Island ti na soya Tokyo chuan Senkaku Island ti ina kau thung Beijing a Japan embassy chuan thu chua siam turangen na achang lo helai thliarkarin chu hian Japan le China hi tun phatrangin an lo in musakhi photo bokani zirtop ni khan China chuan ami pui te chu Japan ramazin lo turin ati hewang hen Tokyo chuan Beijing chu an che dan nanga an chanlet ve tur thu an puang hal bokani Chinese airline pathum chuan zirtop ni khan Japan pan tur thlona ten cancel vek boka chuwangin sarkar le sarkar malakna in lei china diplomatic relation po tuna hian a buai chho mekani
heng boruak ko mek lai hian China chuan Taiwan norna ti pung ve le so boka vo in cholni sing khan helai thler kar chevela hian China sipai thlona somthum le nevilong pasari te chu Taiwan shula hian operation nain an chuaka tuna hian boruak hei hian ati tang mek bok Taiwan lam chuan China hian kan chevel boruak le kan tuipui tuifinriat ti buai turin joint combat patrol dang an kalpui le ta ni ti in thu chuan siama Taiwan chuan thilom dan enfia turin an thlona an tir chuaka longte po an tir chuak ve bok ani China Air te China Southern le China Eastern flight te tiang zong te chu Japan rama flight an nei cancel vek turati an nia ewang hian passenger tam takin an jin tur an thul pha a sarkar le sarkar tho hona a hian buaina an nei ta mek ani China le Japan hi sumdon na lama thopui poimo tak an ni ton ve ve a sumdon na lama inkung kaina thatak nei mek an nia ma se ramrin kara buaina neuan oma wangte sipai zum man chungchanga inrin helna om chome kara te po tuna hian an in lei chin na sumdon na lama an in lei chin na pona tuar chho ta viau mai Taiwan Presidential Office thu puang tu Karen kuwa chuan China ina Japan rama jin khap na le a chevela live fire drill a kalpui chu helai rambial buaina choksuak tu tur le helai muanna ti chetu ani kan ngai ven hle ani ati China chuan Japan ne na buaina le boruak sang an nei mek awang hian Central Yellow Sea mun thren khata dar kar somni palikal ta chung khan live fire exercise an kalpui heta hian indonun chan an kalpuya ral thuamte tak takin an kap chuaka hei Japan ne na buaina nei mek lai thil thlenga nia inthing Japan hina chanlet vele don he an buaina hian enge ngonga nei zel don ti te riata cha kom viau maya kan ngai chang zel turanga ila tu thar ber he channel atang hian in longa chang zel don nia